AM channel kalo lo ma che like le subscribe khongain min pek sak ve don nya Chicago ko poya changa dar kar khadlek lana chuan mi sing kha sang ria vel chen na khote takte Griffith khwa Indiana state chunga Mizo oma khoral muang tang ni chinin ru le in thana ti vel om ve ngai lova October ni som pathum kum sang kha zakwa somriat pasari tlai lamdar sari vela chuan kum som panga upa Christine galagari school bang ron ho chu in a thlen rol chuan a u windy galagari chu a ngala heti la hian annu galagari chu anathon muna ala oma a u hi ama ain in thleng masatur zo ka ngai ani a u in a chan mai lo wangin bedroom avazonga a u hi kumsom paruk mi ani a thi in avamuta a 911 call halin police porang takin anlo thleng hala police te chuan Christine thabar takalo omchu an motora chuan an thutira police hovin in chung an lu chuan an living room chu fel fai takin a oma ma se bedroom an han lu chuan an thil mu chuan a thong hle mai chu mei cha chu thuam no in bel mu mal lo le ataksa a vi na nu ma tam tak nen thisen lo bonua mai nen akut beshi ta nung khirin an va muwa ama chu Pawngsual ni nge in an sheboka ama ero chu evidence tur an hulem lo police te chuan uluk takin twal thana mun chu evidence om tur ang zong te an la khom hal veka tukver bulle parda chuan thisen kai an hua kuzia muanin basin silver nitrate chuan an han phua silver nitrate hian kuchang vela thankaya chuan betin fingerprint alo lang chuak the china UV light manga an han chun chuan kuzithla le thisen kai alo lang chuak ta a bangchu zai thla in evidence tan an lata a forensic laboratory an thon ngala living room atang chuan tui in na no an la tel boka heng ba ka hian denim jacket chera in bang chu driving license anei tu po chulai vela cheng la no pang tak mai ta alonia chauka a chuan pars chuan mua ma se anei tu sha chona tur eng ma omlo chuti mek lai chuan pon lama Christine chuan anu le pa anin then hu in anu na thok lo ho ma jong chu an unawa ina an om thin thu te police ho chu alo shin mol mula chuti lai chuan police pakhat chuan pars chu ron kengin aintira Christine chuan amata ani ti alo shila a pars ani thu a shil nuwa a u pars a mulo thu a shil a hemilai hian annu galagari chu anna thona tang chuan in ron thleng ve chi a afanu thina chuan a thong hle mai afanu chu to ma in that du'a rin lo thu te chu police ho chu a shil mol mula denim jacket atang driving license an mu an entir chuan windy ibel pa ani thu ashila ti chuan evidence la an la khom te chu an endik tan tangala tu in na wa chuan fingerprint pahni an mu a pakhazok chu an tha tak windy fingerprint ni in a pakhazok chu an shetalawa an chung ko zinga amil a omlo ani bang an zai thak chu atha an la a galagar chung ko ko pha thla nen in mila omlo crime scene a chuan lurung na nu ma eng ma hu ani lo awangin windy thatu hi kongkapuya tanga lutin atha nu hian kongkapuya tang boka chuaka an ngaya ku zenu chu twal thatu nu thui bul chan nan an mang chana Efis anti mai mi mak ta doi tam tak kuzia handa khomna chuan an che tirta a masela amil pui tu ma mu chwa an nei talo
chu mi nuwa chuan windy ibial pa chu kowin engwanga twal thana hmuna chuan a jacket chu omnge ani ti anzota chutlei rol chuan windy in skula voda ti emawangin a ha kho tir ti ashila poi khoina thlen lai hian a chung te bula om thu a shil ngal boka abial nu chu thadu tur om mi an om a shia lo thu a shil boka ti chuan an kaltir le ma in a fingerprint chu an lak saka an han endik chuan crime scene na fingerprint nen a in mil lo awangin an rin hlelna atang chuan an da bota a anu ni enge mozat chung chuan windy e chian tele mershat te chu thu an zot fia chung zinga mi somnga chu rin hlel ni in an fingerprint an lak saka endik ani hnuwa in nam noina an nei lo ti an hmu chua hnu in rin hlel list atangin an thai bo le ta a windy e tha ani hnu kar kha hnuwa chuan meiche pakhatin windy e pars achunga id om chu athara griffith khwa a windy e thina chungchang lo hria ta wangin police ne na aron pe a ama po in athil ton chu a shil ngala an thok bang hotur in hnunglama tanga chuak chu kar pola tanga lo chuak mi pakhat sam uk moi hmul nei chuan chemte ron be thutin kara nu lu tuma abe chu truck pakhat local a hmu awangin a in sa seng sana henu soi atangin police te chuan windy e thatu choina tur an nei theita a mel om ang asoi chuan alem anziak chuak theita a police ho chuan alem anzia nu chuan an the darta a anu kar kha chunga phone call an don zong tenen an chui zui zela nima sela twal thatu chui chhuana tur engma an nei theita lawani mason nei lo ma sela an be dong du chuang lawa twal thatu pa fingerprint le alem chu nu chuina atana an nei om chun chu ani tamaya ama hi tunge ani le khoya umnge ti sha chwa thei alani lo chatam tak aran nu po in mason na an nei le thei talawa chuti mek lai chuan mel sang kha za lami Pasco County, Florida Police te chuan Griffith Police windy case chui mek tu te chu ronbia in an case chui lai kumsom pali mi Jennifer Pawngsual thana thlengnen inzom na neya an shia thu an shila Griffith Police te chuan Florida Police te chu an case file thon turin an ti a file chuan January kumsang kha zakwa somriat pariata Jennifer chu bedroom ma a unau pa in zanda rukvela a urwang chu avamua police ten arwang anvahmu chuan thuam no in bel mumal lo le akut be shita tron be tat ni in muntam taka vina nu ma omin thisen bonwa in alo le dreng maya fingerprint motor omlo masela autopsy anti nuwa Pawngsual tha ani baka DNA evidence tur mi pachi an huta a Griffith Police te chuan case anzir chan nu in windy case nen inzom na nein an ring tatlata police department pani te hian anthin mu chwa thar apiang chu anin shil ton zela Florida Police County Police te chuan Jennifer thi na chu ngorle zualin an chui zuya Jennifer te then omnu chuan Jennifer thi lai velin mi pa pakhat a shar ngai lo a hmu thu police te chu ashila ti chuan a mel mang om ang a soi chu lemziak thiam chuan a jiak ta a ama hi kumsom nu vela upa sam ukle moimul nei ni in Corvette car sen Missouri license plate wa ani ti ashil boka Griffith Police te chuan a motor Corvette sen ti lo chu danglam na an nei an share lo awangin serial killer ani ti annem ngeta poi a khoile ma in manchwa tumin na sale zualin ma an lata a masela station shana acheta wangin manchwa chu a har don ti an sha a che le hun chu an ngak taringot maya nga re po angai an ring lo thani nuwa chuan Beaumont
Texas police te chuan motela silai kana report an don bo zuin rang takin ahmun an panhala silai kana ruma chuan lun ngalin police officer Paul Halsey Jr. chu chhuata chuan alo let reng maya ama hi motoru bok chung changa chui tura an tir chua ania Paul Halsey chu rang takin damdoi in pan pui ngal ania masela ahliam chu anat em wangin konglaka aboralta ani motela loria ve pakhat thushe tu chu an han be chianga asoidanin silairi asiata tangari vaklawa tukvera da chhuakin mi pakhat samuk muimul nei chu manmo takin Corvette car sena atlan chelai amu thu police te chu ashila chu vele chuan police ho chu radio in Corvette car sen an mu apiang lo endik turin thu chwa an siama chu mi nu reilo te a chuan police pakhat chuan Corvette car sen lo tlan chu mu in awum tangala anin fe nu chuan Corvette car sen khaltupa chu che swalin thingkung asuta a karachanga chhuafatin ramhnoi lampanin atan cheta a Texas police te chuan chu mi swalpa chu mantumin beipui an thlak tangala Corvette car sen atlantia sana chuan 357 Magnum pistol thisen kai chu an hmua chuba ka chuan motor license plate sang baka Missouri license plate an hotel boka tuna chuan police thattu Corvette sen driver man chu an napui ber anita ani mi pakhatin taxi a chuang lai along mu thu a shil chu an bo zui ngala Houston lampanin taxi chu Atlantic an shia a officer pakhat chuan chu taxi chu lo mu in ding turin ati a driver chu ban phar chunga chuak tura a shil hnuwa a passenger po chu ati vele a ti chuan officer Paul Halsey a kaplum tu pa chu an manta ani ama chu kumsom ni pariata upa Michael Lee Lokhata ani ti an shita a Beaumont police station a chuan andop chanta a reilotea police officer Paul Halsey a aka thu chu a in puang tangala masela aka chan engma soi tur nei lo police te chuan a in puang malutuk chu an ngai a thalawa an rin dan chuan Lokhata hian karu wang mai chuan police ka hlum an ring lo Thildang a omtel an ring tlat ani detective te chuan a fingerprint le asam chu an la a Corvette car sen atanga pistol an lak silai mu an ka chhuale Paul Halsey ataksa atanga silai mu an phor chu a in an chia wangin Michael Lee Lokhata chu police thattu nge ani ti an nem ngeta a Michael Lee Lokhata motel room atanga evidence an lak chu atangin mun hlatak taka atlan kwal velani ti a receipt atangin an she chuak ta a thlatam tak chung tanchia san ane ani ti an ringa engwanga tlan chereng nge ani ti chu an ril rukap tu ani a atlan chia chan shia chhuat thei be sein officer Raybeck chuan article ramchung zong zonga police ho in thunzom na chuan aziak ta a officer Paul Halsey aka hlumdan ti aziaka athilzi atang chuan Florida police havin Jennifer thattu pa ani anrin awangin an call tangala detective beka chuan Windy Galagari Pawngsual thattu po ama nge ani aring het tabura chuwang chuan Griffith Indiana police ho po rang takin an shil tangala Griffith police ho chuan Michael Lee Lokhata fingerprint chu thon turin an dil tangal buka crime scene atanga fingerprint le kut pha thla chu an endika allow in mil thlapawangin Michael Lee Lokhata chu Windy Galagari Pawngsual thattu nge ani ti anem ngetta ani Windy thi atanga thlariat nuwa chuan tol thattu pa chu shia chwa a man alo nita a June ni somthum sangka zakwa somriat pariata DNA evidence mangin
Florida a Jennifer kumsong palimi Pawngsual thatu po ama Michael Lilo hat aniti annem ngit taboka tichuan Michael Lilo hat chu Beaumont Texas ate Griffith Indiana ate Florida ate thitura achung thu rel anita ani December ni kwa sangkha kwa somkwa pasari a lethal injection manga ti hlum anita ani ama Michael Lilok hat hi kumsom paruk a upa Kitty Hops Las Vegas Nevada State ami kumsang khazakwa somret pasari khan robo tuwa rinhlel ani bok ani